Awle, Tlertute ka channel ah ka lo lawm leh vek chauh a. Hemi pa naupang Lalrinfela hi a khawngaih tlangawm khawp mai a, kum riat mi a ni a, cycle khalhin a pa chahbi theihnghilh va pe turin a va pan vang vang a, kawnga tlan laiin a che sual ta a thih phah ta a ni. Ka khawngaih em mai, a nu leh pa an inthiam lo viau ang, an rilru an la dawn bawk se, an video en phei chuan mitla an cham reng mai, Lalpan a chhungte thlamuan rawh se. Nimin, March ni 26, Ningani, Zingdar khua, Borvel khan, Mamit, Luangpuala mite unau, Saigul khala inphawr, accident in, a khalhtu Jail Rinfela kum riat, Lalrimruata fapa chu a boral. A van lainat awm em? A pa hi huanah kalin an tlamah chahbi a theihnghilh a. An nu rawn phone in chahbi a theihnghilh thu a rawn hrilh a. A nu hian a fate pahnih hi a pa chahbi pe turin a tir a, hlim takin a pa chahbi pe turin an unau chuan cycle a inphurin pick a kan hmuh ang hian a inphur thla a. A inphur thla hi a hnunga tlan KTB Bazar Veng Branch hnatlang tur ten lawmawm an ti em cute an ti em em a, video in an lo cover nghe nghe a nih hi. Hetia an cover sak zawh hian an tlan pel a, an tlan pelh hnu reilo te second 20 vel bawrah an accident ta a. A nau phurin a sawi dan chuan an tlu a, an tho dun ve ve a, a u hian a thin zawn a na tih thu te a nau hi a hrilh a, chutia an awm lai chuan car lo tlanin hmuin khaw lam a pan a, lo phur chhoin a tlanpui a, highway piang atangin Mamit taxi pakhatin Mamit hospital lamah a tlanpui nghal a, damdawiin thlen hmain a boral ta a ni, a nau erawh hliam leh na engmah a nei lo. An va han lainat awm em? A khawngaih tlak awm khawp mai pu chu ni se, an nu leh pa te pawh an khawngaih tlakin an lainat awm tak zet a ni. Hetiang naupang kum riat mi vel lek kawngpui dunga thil sakawr a thlan atan chuanin a hlauhawm thawkhat a ni. A chhan chuan la naupang sia kawngpui dungah motor engmaw chak deuh deuh a thlan te an tam thin sia. Hetianga a nuihna a tirhna pawh hi Thil hmanhmawh thlak a nih rualin naupang hetiang ang kum rual lek a tir hi chu a ti dik lo deuh ni te pawhin a lang. Engpawh chu ni se an khawngaih thlak awm chhungkua a nu pawh ni se pa te pawh ni se an ni te pawhin fimkhur leh zawn nan an hman phahin a rinawm a an la inawm tak zet a ni. Awle engpawh chu ni se thil chungchang hi ngei dan te comment section lamah i rilruam te rawn sawi ve dawn nia.